Engkim Ralte Kawlni Channel thiltu leh ngaithlatute zawng zawng inzavaiin chibai vek ule. Tun tum chu Pu Arzai Hmingthanga mau hmanga kawnghren siamtu khan thingtum hmangin thutthleng a rawn siam chhuak leh tlat mai. Engtin nge siam kan en anga tin duh aiin a kawmtu lo tawng tam palh a awl em em mai a, in mi hriat thiamna ka rawn ngen a ni. Ka awm mai mai lo, Pu Arzai Hmingthanga'n enge siam chu tunah i lo thlir ang le. Notice ka lung hriah kan awm leh ta. Engkim a Ralte Colony Channel min ngaihlutute zawng zawng chungah lawmthu ka rawn sawi e. Tunah hianin mau hmanga kawng hren siamtu Pu Zai Hmingthanga bawk kha umm kan be leh duh a. Eh a chhan chu mahni khan thingtum lianpui mai khula ih mualrek kawngah khuan a la a chuan. Chu chu eng atan nge siam dawn tih kha ih hei siam ka duh lak ka duh ni tih vangin kan han la a chu tak chu saw engtin nge siam dawn saw a lo ti mek a e khai hei le hei le hei le eng nge lo khawi leh tak nuap nuap. Eo hei thingtum te kha hei ti hian alo lova thutthleng a siam dawn a nih hi thutthleng tur a ni maw pu zai hei mual rek kawng ami kha ania tawh mutilen e mutilen ka tihna aw mual rek ka lo ti leh thin aw mutilen kawnga mi thing zai tum bung a bul lam an duh loh Duh loh kha tawl kha kan zuk tan a hian pakhat a bial hemi a bial chi hian kan la siam leh ang kil nei lo. Aw a dang siam tur pawh khi khi lai khi khi a tum hei a tum kha a lo awm a a bial chin ka siam leh dawn ni tih ek hei simple si ah mi duh tawh loh mahse tangkai taka hman theih si ang kha mawi tak si simple siin siam a tum a ni ah tihianin a finish a finishing hi engtia tih ngei tum ang. Vawiinah hei a nawh kan nawh mam anga vawiinah tlai lamah chuan a varnish theih mai ang. Ai varnish anga a tle var anga tiraw. A rawng pawh. E mawi ngawt ang umm a tha dawn khawp mai hei. Engmaw tih tih nge ni chu awm hle leh thei lo ka ni kan tih kha lo siam leh thin a tin helai Nuramdini Nuramdin nang eng nge i tih ve thung vawksa i rep maw e khai i vawksa rep na chu khawi maw lo en teh hei i pu zai siam tho a ni em umm han han mi han hawn chak ve e hei vawksa rep na te hian lo siam a nih hi. E hei le hei le hei le vawksa an lo rep a tui nai khawp mai leh nghal a rep hma em eng eng thleng nge aw kan tuahna tha vak duh lo a maw aw aw um mawi hnai takin tikhan a rep a rawn chhuah mai dawn a ni maw thil thing chang tha hian kan han rep a sen ser mai khian aw a lawm hei hi pu zaia siam vek a nia. Hei thenawm khawveng ten Nuram Dini ten an lo hmang tangkai em em si ni. Saw la engtin nge tih dawn an nawh e an ti mam vel a ni hei khawi hmang in. A hman rual chu hei chempui mai mai te ania mi thil hman theih hi khan lo a hei a ti leh ta riap mai le. Riap riap mai a. Hei music lam te pawh thiam a banjo a play thin a khawngaihna mak mawi leh duam tih te aw Pathian nang mawi ber in tih te kha mawi takin a play thin a ni tunah kan la rawn dah ang khang te pawh kha kan la rawn dah tur a ngai ila tihian damlo tih ngai hmeithai tih tang chi te van lam contract a ti mai a a thawhna van lam contract chu ti mai zel a mak khawp a hmeithai te hi chuan a insakna te a tih pui thin a ni aw ka comment thiam lo zawk chutiang khawp chuan. Tih tur te hi zawng thin a ni a, hei ring ah hetiang hi a lo siam leh em em a umm a compensate kha nuai zang e lak ve kha compensate kha aw nuai li a la a chu a lak na nuai li leh sing li a la a sing li khan Chuzamawi te in a dik sawi sak a chutin chuan vanlam contract a ti mai zel a ni vanlam contract awmzia zawt lawk tawng aw le puzai vanlam contract kha enge awmzia kha mi han sawi fiah lawk sak lawk teh. Leia bil khul ve loh kha a nia leia pawisa hmuh ve nghal loh. Chuan a lawmman kha chu khi lamin chung lamin. A duh leh a duh leh. Engang hmangin nge min pek dawn a hriat loh a, a duh leh min peng a, a min pek loh pawn Isua duh zawng kha a ni hrim hrim a vanlam contract kha. Aw, chu chu vanlam contract awm zia a han thu vel a ni. Han thu leh chhin lawk ta kha maw lo an lo leh chhin ila thil siam chu. E tikhan ila zo lo tur aw. Zo lo e, lo mawh nawm mam. vek ngai Zopa takin mi thil siam ti hian a che thei a che lo re re foreign thil siam nam thluk thei pawn lo a foreign thil siam hnuai khi chu hetia ama buk thei in siam dawn a hnuai khi maw kan ngaihsan loh ngam te leh kan rama thil siam ngei mai kan ngaihhlut thiam te hi a pawimawh khawp mai a chu chu tak chu hei ani hian a takin a kalpui thin a ni. Mama han in teh hei hi hian a thai. Aw vanlam contract ah hian kawng dung khuar zawng zawng office kawng se kawng dung khuar zawng zawng te ah motor in a phurh tir a lung chu chung te chuan hnawh ṭek ṭek zel mai a ni pui khawp mai chu chu vanlam contract a ti a ih lei lama contract nei thin te chuan ah lawmman te an bil a tikhan bil te an khawih thin a ni amaherawhchu chu vanlam contract rei chu a bil kha let kha a phut kher lo a a sawi ang khan Isua duh zawng a ni a ti a Isua duh zawng a nih avangin vanlam contract hi chu tih zel mai tur a ni tih hmiah mai a ni. Tikhan nia ih putar ah pitar putar leng thei tawh lo biakin a inkhawm thei tawh lo te hnenah te khan tihian a va zai chilh thin a ni rimawi nen tingtang nen chutiang te chu a hnathawh dan a ni a hei hi Zoram khawvel hriata puan chhuah ve kan chak em a a rawn puang chhuak a ni aw lehkha tih zawng kha. A vawiin a Puzai Hmingthanga nena kan program chu lo ni leh phawt mai rawh se. Thlirtute zawng zawng like leh subscribe share kha inkhawngaihin a ka rawn dil tak zet zet a ni e.